inbeisei em? Pathian leh mipuite zarah hneh hneh ngei chu kan inbeisei e. Kan lawm ve khawp mai kan han campaign vei vahna atang chuan. Ani tunge i khingpui deuh ber ni a i hriat, i elpui ber ni a i hriat hei candidate paruk in awm a. Rorel lai party nge nge hi chu ruling chakna nen hian hei minister te siam hovin mla 27 nei an nia. Anni hi kan khingpui ber tura kan ngaih a ni. India ramah chuan ka rin danin rorel lai ngai hi an rel leh chu ka ring deuh. Ka vak chhuak lutuk lem lo nain. Ani leh tala enge i ngaih pawimawh? Campaign a pawh ka lo sawi thin kan ram kan hnam kan sakhua himna lam te tin hei border trade kan han tih te tin thalai te eizawnna zawnsak kan han chi te tin hei India rama Kristian te nek chepna awm zel hi theih pa tawpa do dal heng ho hi ni tlangpui deuh e a tawi te han sawi tur atanah chuan.